Hei kan hriat angin LADC chungchangah High Court case a awm a, ni 23 July ah khan last hearing a ni a, vawiinah thuthlukna judge in a puang a, chulai chu kan han hriat ve atan thain ka hria a, an sawi duh a ni. Hei tuna kan sawrkar rawn mek zpm sawrkar leh Governor an inkhing a ni ber a, a chhan chu District Council ah kha House ah pawh lar viau kha kan CM ni lai eiruk thubuai a nei a, Special Court Judge in a convict a, chu chu High Court ah khing a, tunah hian High Court ah case awm mek a ni a, kha kha Mnf sawrkhar laia CEM a ni a, a thawhpui ten eiruk thubuai nei convict a nih hi chu leader ah kan pawm thei lo ve tiin thlak an duh a, majority nei ta lova tichuan 125 council ah sawn member kan nei a, chutah chuan a sawrkhar siam thei kha awm ting tang si lovin Kal kual a, lehlamah 13, lehlamah 12 12 in a kal a. Keini lam kha Congress in MDC pakhat kan nei a, khami hmang khan mnf CM paih tak te lamah khan sawrkharna kan siampui a, Congress kha CM kan ni a, mnf nen kan thawk tlang a nih kha. Chutih lai chuan khata CM an paih tak Pu Vizirsanga kha leh a thianpa A peto Lallawmsanga kha zpm in thei tawpin tawktarh chi tin reng mai tawktarhin an thlem chhuak a, zpm sawrkhan an siampui a. Tichuan chu sawrkhan an siampui chu thla hnih vel an kal tih khan zpm member atangin Pu N Zangura leh BN Thangpuia, Pu BN Thangpuia te zpm atangin an chhuak ve leh a. Chu chuan bjp pahnih khan an zawm ta a, Pu N Zangura chu CEM atan an ti a. Tichuan District Council sawn Constitution and Conduct of Business Rules, CCB Rules, tih kan nei a, kan inenkawlna dan. Chutah chuan CEM ni lai kha a bang emaw, floor test atanga paih a ni emaw, no confidence motion Put luh emaw, a thi emaw a nih loh chuan kha CEM hmun kha a ruak thei lo a ni. Chutah chuan Pu Zangura te bjp an luh takah khan Governor in CEM awm reng chung khan Pu En Zangura kha CEM khan a Governor khan a appoint ta ringawt mai a ni. A chhan chu kan danah CEM a kha member tam berin an hotu tan an thlang anga Governor in a appoint ang tih dan kan nei a. Chumi hmang chuan Pu Zangura kha appoint ta ringawt mai a, Pu Zirsanga kha paih si lovin CEM pahnih an awm ta a nih chu. Chu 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 Mizoram sawrkar kal tlang tho a nia. Tichuan zpm lam ami Pu V Zirsanga te khan High Court ah an khing ta a. CM hi paih kha ni lo va, CM hmun hi a la vacate lo, a la ruak lo a ni. Heta appoint ringawt hi dan a ni lo an ti a. Vawi tam tak High Court ah an sawi ho thin a. Ni 23 ah khan an sawi ho na tawp a. Vawiin a chin lawkah khan Thutlukna court thutlukna puan a ni ta a. Chutah chuan Pu Vi Zirsanga khan floor test sawrkar nih chhungin a nei tur a ni tih a rawn ni ve leh ta. Tunah N Zanghura chu CEM angin office pawh kal a, engkim a kha CEM angin a function a nih chu. Chutih lai chuan Vi Zirsanga kha floor test an nei anga house ah CEM house kha la command nge man lo tiin High Court in order a rawn siam ta a. Chumi ka sawi duhna report kan pek rual a kan sawi duhna chu mnf sawrkharah te zpm sawrkharah te hian keini minority district council zawk te saw min ngaihsak lo a min sawi sa thin a ni. Congress sawrkar laiah khatiang a awm ngai lo. Chuan vawiinah chuan chu Mizorama awm dan chu Pu Lalduama Chief Minister a ni a, a nih mek lai hian midang Governor hian lo thu tlu eng nge thu tiam lo lak tir ngawt se chutiang ang chiah chu ni. CM pakhat tura pahnih kan nei ni chu. Chu chu kalphung a ni a. Chuvang chuan tun kan sawrkar hawn mek hi An rorelnaah hian chhuan manga rorel an ti emaw ni? Kha ai mah khan a chhe zawk a ni. Anmahni Governor leh Mizoram sorkar an inkhing a. Tuna lan danah chuan Mizoram sorkar lam, zpm sorkar lam kha an chak deuh rih emaw ni le tih tur a ni a. Mahse tun atanga sorkar nih chhungah House-ah floor test an nei anga member hi engtin nge a inpawh dawn ka hre lo a, an pawt thei anih chuan Governor in a lo recommend a kha paih leh a ngai dawn a. Chuan CEM hei Mizoram ah pawh a ni tho a, Chief Minister lak luh dawn te chuan heta Governor hung chhungah ropui takin lak luh Governor in thutiam a lak luh thin kan ni a. Chutiang tho chuan Council ah pawh sawn a ni ve a ni. CEM lak luh dawn chuan DC in a chhe chhem a lak luh tir tur a nih laiin kan han ti a, ropui thei ang berin mipui pawh tam thei ang berin lawmpuitute pangpar thi nen inchawimawina kan ti thin a. Zpm sorkar Pu Vizir Sang an lak luh khan main gate a kha hetiang ang ruk thubuai nei siam a kan duh lo ti khan do dal a, he lamah hnung lam atangin a hel a, in hnuai atangin a lut a, thutiam a la luh a la a ni. Tichuan chumi thlaktu tur Pu En Zangura chu zing dar sarihah mi thawh hmain a rukin a kal leh a, lawmpuitu pawh nei lo, thutiam a lak pawh hriatpuitu pawh awm loin an la lut a ni. A zahthlak em em a ni. An thuneihna hmangin ti thin mah se, nachina kan hotupa sawi ang khan ram rorelna hian chung lam hi a inrawlh a ni. Roreltu chu Pathian ruat a nia. Pathian ruat lo pawhin a kal ve thei tho. Chu taka chu veinia buaina a lo thlenna chhan. CM awm reng sung siin an paih tak a khan floor test a nei dawn a ni a. Mang an thlak tak a ni. A hrethiam chin chuan kan hrethiam ang a, tam tak chuan kan hrethiam lo ang bete. Congress lovin District Council-a sawrkharna an siam leh an Mizoram an sawrkhar hian Council te kan chep a, kan dan leh dun te pawh pal zut a ni thin. Congress Party chuan kan nihna ang angin min humhim a, min humhalh a, min veng tha thin a ni. Dawt a ni lo a, kan hotupa sawi ang khan party dang hotute kan sawisel a ni lo. Phuahchawp leh rinthu ringawta thil sawi thin hi a A tlo lo a ni. Congress party chuan thu dik kan sawi thin a, an thu dik lo sawi kha vawiin a lang zel a ni tih lai report kha tawi ten kan pe a nih chu ka lawm e.